Pathian le ka buthiang nim lo ngai thang u sam som pakuana chang saria lalpa dan chu chu athapam kima nunna siam thathin lalpa tu hriat tir churin oma mimol atifing thin sam za som le pakuana chang za pangana ithu hi ka ketang khumfar ania ka kongatan engani pathianin ale ka buthiang nim kan chiate mal min som sako se amen tungtayang leile fa na lal per kan pathian du ta ithu kan tirik tu mangin tharawin mal min som sakla ithu hi kan ketang khumfar lo ni sila kan kungatan eng lo ni bok sila kan nun kung min kai hruai tu thatak ani nge tin turin ikuta kanin kol tire lali suwa Krista min kan dile amen kan thupui turatan chuan pathian thu nung kai hruai tu tha hi andon ani pathian thu chu sual boy ta chhuwa zalen tu ani zoram chanchin thrabul chu lal opna hnuaya milula nam kan nia thingbul lungbul bia kan nia chuta chuan zosa missionary te kal tlangin pathian thu hriatir kan ni kan mi zozia thingbul lungbul kan biak na chuan pathian nung kan biak phata milulak te po kan ban sana sual boy ta chhuwa zalen kan ni ta chu sual chuan tu thlenghiang kan kosak ziang ze lim min chim buai ringa pathian thu ero chu na ma nei tu te ro chumin chhuwa zalen ani adu le malam huya thu zom tu piang chu sual boy ta chhuwa zalen ania an lan ze bokang pathian thu chu ti swalo tur veng tu ani pathian thu chu nun puya nei tak tak tu chuan sual han ti tum thri ma se an tu thei tak tak lova ti sual lui tu chuan alanum pui lova anei tak tak lovani han tum po hian pathian kan nung kai hruai tu ani chuan ti a har khrin pat mai chiat na kunga te rui lo a po lali suwa Krista kan hnen om hi hrengrengila kan nung kai hruai tu atan mangila thil sual sual dai hi ar ngotang sumlam panga po ni sila kan du ngoi di ol tak tak mangin swalim min pe ya kan tong fowani pathian mi te hian pathian mi hriat mi te hian thil sual ti le kan nei tur mia lo nei hi har sat tak chunga kan do angai si ani kan sinner revival zinga rong bol tu pakhat chuan motor odve ngoi motor pe kan tuma ma se an thanom ta hmuwa po moi lova ngai si wangin annar tu zo kani pathian da poimo chuan thilo ngoi poi alo na thei ani
kan pathian chu chuan te rol in eng ting nge om dan ti thiang ni mang alo ti a I thuang zel a om dan veng tha in atini pathian mi hriat pathian chu tak nun kong hruai tu atana kan man chuan hum sual dai na tur hi om lawani athua vek chuan I chunga thil ka ti sual lo nan I thu chu ka thin lungin ka kol khomang ati ani pathum na an seidon taila atop bera pathian thu chu limna le lom na thlen tu ani pathian thua chuan I thu chu ti lan ania ka ia I thu chu katan lom na ka thin lung limna ani ini Kovela limna kan sunga nula tlangfana sumle pa ya rui hlova chung limna chuan limna le lom na tuan tling pakhat maum lawani kan pathian thu hi limna le lom na tling ania amu chiang tu piang ta limna le lom na amuna satu piang tan arin tlak ani chu limna le lom na chang tu chuan keima ani hi kampoimo tak meu ani pathian mi hriat pathian chu thak ring tu ta tan chuan pathian thu hi nun kong hruai tu tha ani pathianin athu mal som se amen